pasal tha lungla ya le lung saya bung somli palina ziak tu jacob tu lo an khothar zuan na tur om ang kan sui fe nuwa far kon kho then oma kan sui lu ta ni tuna kan om mek na tang hian ni khat kalvel chawania a hlalo chu wangin heta hian kan in ngat tariani atia lungla ya chuan ani takchu chuti rualin tun thlengin inaw chu ila chan chuak lo ti na ni phot maya enga thleng zel ti ina zot le a chalkunga chuan chan chua thai mai karinga tum ni zat chu ka cha sual to ni tin karin le be se ya in an khua so alien zeka an pung chakhle maya tum thum lai chu hei ka tlo ta a ka tlo a piang in ama a in an lo lian dai to zela ka sha thiam chialo ka farnu po an lal fa pa so nupuya anei to ti ka ria chuti rualin an nam ti dan amak saka an lal fa pa te nupui hi lalan ni ma chuti hian an thuk rutlat maya awm na tak po ka shelo adu na zong kho chunga lu an phal lo le ta ngala aru ka ro chuan kaluta ka farnu om na po chu ka sha chuak thei ta ni ka kir le huna chuan ka chan chuak tong chu kalo ti deu atia lunglaya po chuan kho chung thil thleng chu hril vele bokin chalkunga chuan buk puilal hi chu kalo kir huna kalaron soyang chu ka ti thowa lailunga run ngam tak tak do nem po ka shelo ni ma sela an mi zero khichu ngai mo tham takan ni atia lunglaya chuan engpo ni sela tun din huna hi chuan he buena tang hian ka tal chu a photangai don ani atia an ngai tu adun ta khovar nulama tan ti in an che dan tur te chun soi du na zana ni to ti thei aum to lova chalku ngai in lama chuan lunglaya po ain suan lut ta bok zing khu awara lunglaya chu ma taka tho chuakin chon puite in lambok chu apan le ta chon puye ro tui khur lama kal tur chuan alo in buat sai me khi alo nia lunglaya chuan chon pui min lo sha thiam la khoi ai mokan in belok mai don em ni atia chon pui hi khon bol fanu ve thawani ti khalo sha ta ila apa hi thang to ka nia ani che hilal rual khu man lai lung run atum thua lo nial tu om chunani khon bol thang to ka po chu lo thovin lunglaya churon pan pheya tlangwal thuron pakhat ka peng che lal hian thil sual ti tu hi man chua tumna tak tak anei lo hundanga lo ti thin tongin adu chin chu oile mai dona a khon bol min hian a hruai koi ne boka tual that tu hi zong chuak mala angai dan dang chuangin karing lo atia lunglaya chuan eng ber chunga ti tura min du tang ni ti na zota puthang to ka chuan khua hi rang thei ang berin chua san ro i wanglai mang meka en thuak po hian mina mai lo tak iningei don ti ka ria buk pui pasal tha hian aron pha hau lo wangche atia lunglaya chunui hakin ithuro na wang chuan kalom hle mai ni ma sela mi doi zep silfen chu kain bel hau lo wang tin inlal hian engemaw zir chu anei anga yani atia chon pui nen chuan tui khur kong lama chuan an liam ta ni ala ma dewa tui khur lama po tu ma an la om lo fur lai nga nga ni ya tui kang nga khomuan angai shan lova tui khur chak lam biru deuh taka chuan thu dunin chon pui chuan kho enga chiang zuala han en chiang zet chu a thian nu dem ta hau lo mai ama tak po chuan mel le zau thinin lunglaya chuan chon pui thileng kim hriat ka du ni zamte in leng ta hi tu tangan ni ti na zota chon pui chuan an tamang chu apa hi pa fel ta kania tu po an ina hian an leng lu thin lo ti thua in lunglaya chuan nilove zan khat po mai ngai lo kan tiang chi kha zamte hi angai zong em ka ngai fen lo zantin len thul ngai lo pakhat tal an om karing tlatani atia
chon pui po chuan ome ni ma sela ni ta chu a ke ding lam hi tliaka pa ngai tak poi na kal thei meu lo ram huai mu thut sela a khongai thla ngotin karing mi tong tlem tak le nui du takania tu poya soi kan hrengai lem lo atia lunglai a chuan midang an omem lo ti thuain chon pui po chuan alu chu han hiat zui nuwa ka shelo leng thin chu no ma ni ma sela zantin an len ka hrengai lo kan pasal thari vunga hian a rim ve thina ni ma sela ni takhi chuan kan lal fanu khi adu zok tak chu nia zamte te in alen lu fo na chan po lal fanu hne theina kong a om nia a hriat wangani kan lal fanu thian thaber hi zamte ania athuruk engkima hril na thin ani bok lo ti vela in lunglaya po abuai tanak mai chuti rualin aton hriat ngai tu in chutiang ang huna chun eng mi po ni sela rin hlel na mita en phot an ngai ti hria ani le kele lam thalo nia i soi chu tu nge ming khoi ang en om ti na zota chon pui chuan me thai fa pa nia ok lian ani apa hi pasal tha ni thina ni ma sela an ne lo tongin kan lal muala nge hian athi to ani ome pasal tha zong china an ti khana thatani an local trum khan tu tenge an ni shelovin alo chawruk maya an pasal tha zong china khana thatani atia lunglaya po chunui ruin zong china chu he khu a hi chuan alo tal ngap to hle ti a hrethiam maya an lo thlen hun tur te po chungai tuin engkimero lo pe felman atumani lunglaya po ok lian ate in lam chu panta ngoi reng chuan an in sir thingkunga chuan dingin vai bela pakutal tala reilo va chalkunga chu lo lang lolin kazon na che rei to lutuk khongai lo kal dai ni atia lunglaya chuan hei karin helber in kota kading me kani lo ti main chalkunga chuan zoi saphian enga thilom zia ok liana hi iring hlelti na emni ani hi chu ni theidon emni lo ti thuain lunglaya chuan zamte rim ngor berania ani hi karing hlel de utlatani lo ti thuain chalkunga po chuan ani hi chu ni theilowang apa anglo takin hriama chelek lai mo athin rim lai tak ngial po hi tu mainan hungai hleine mitai matakania a heti to chung hian mitin lo lama afea zana ero zamte te in hi an mani in ang maya enin zamte nu le pa te po hian mak pa tur ni lovin fapa ang zokin an ena andu sak phian asin atia lunglaya po chuan hunanga lo ti hria in midang tunge ni ang ti chu angai tu na lu tu ni chalkunga chuan midang anom ngai tite in lama tuk thuani bar phot te ang khai atia chalkunga in lambok chu an pan le taria lunglaya chutuk thuan an bar lai po in angai tu na chol lovani ti hriat takin alo ngoi le vung thina chalkunga biak na po chu hria angin alang lo lunglaya chuan chalte in pasal thari vunga kha nimin lama khoi ange kal ti hi hriat ilo han tum donem ni tan chuan ol sam de wang chu atia chalkunga chunui hakin katin mi ko zia lo te alo tia bar kham thuain chalkunga po chulung laya ngen angin a chuak ta chalkunga po chuan pasal thari vunga chu muthuain anin betselem lova rivunga po chuan thataka lo bi in chala ilo kir le ta mo mani khuwa po hian i om thadu maleka tin nui var chung hian alo bek masa chalkunga po chuan hela kan leng tar mai dona khothen oma nu puitur ka zong pe kalom le nangni lamte tun lain buayem tina han zot velea rivunga chuan arbom anin kota alo ta mola buaite nang nimin lama karam chu ke katia kasan hu chui la chu kala hlo dai maya itel venga yani nimin chu kan mamo te chasin lo ti le in chalkunga chu khothim thleng sanu chu i chui ti na niang mo atia rivunga chuan niemole sapela kan chu ho lain nu kan lo ngai lova
itel lova adik thailo ngoite tumpang nu nia kan sui thale turani iman chuan nak tuk lama kan chuak don nia atia chalku nga chuan chumi main min pui masak ka ngai ni atia chalku nga chuan lunglaya lalina pu dan te chu ahan soi zung zunga lai lunglal u nau pa ani tiero asoi chuak lem lo thung rivunga chuan athil ti lai chu da in an vatimak bok vemo ke ngai point kan khual valin pikhu mi in athom thamol mol lai kha kam nga reng thu azam te in voi khat po alakal heklo chuti maya an han pu thlak ngut mai ni thil dik lo omani atia salku nga chuan kan lalmi zia chu hriat chian viu kha a khon bol min thu soi a oi vekang lungpui hi e kani ti ta sela ava ui ve ti duang chumole lo ti vela in revunga po chuan chuti ani chuan engemaw kan ti ngai ani chu i thian pa chu him zong nan khuai hi chu asan tamai zok sela a thalovang mo tlangwal ten an zui hau lovang atia salku nga chuan ka thian a hian a du tlat lovatin ni midik takania ati sual ni lova pu a han ni hi a hrathiam lova zamte tan takpo thil ti sual tu hi man ngei aduni atia rivunga po chuan kaminga isan chi takani chu chuan lam thatak ne na tlan chiat ai chuan lam thatak kalsana ti hlotling thin te aya mi ro pui hi an om chuang le ati veta an soidun fe nu ami pakhata an ril ru afuta chat mai tu dangani lo kon bol min fapa lalbela chuni lalbela hian lalfanu hi adu ru hlea lalfanu ero hi chuan an then om lungpher pasal tha ngar to ka adu hle thina ni masala ngar to ka hi chuan lalfanu mi zia a hrian nuwa nupui dang anei san tadaya lalmak pania lalfanu salatan adu lofani chuchu lalfanu hian phubalak dan kong adap tangar ngara engtin tinemo lailung in sang chuang khuwa an pasal thale lal ni bok lunglaya an tiamo an lalung saya chu thlem thluk dan kong om ni ina hreta rala tangin du thu lo samvel tariani salku ngale rivunga te pani chuan kon bol min fapa lal bela hun man dan te chu an han zot chika an rin ange in lal bela chu pudar chuna te in lama a om ni leng ani ome nge ti ero an hriat chu angai ta ni heti mek lai hian lunglai ero an mei thai fapa bok chu alo langai vena a hun man dan te po chu lo chui chiang vela in ani po chu tual that tu ani ve thei tatlat mai ani po chu pudar chuna te in lama hun amang ni lenga chuti rualin hemini berkher hi ngai bel tur tingin pudar chuna te na pudar chuna fapa zam te nu tanai chun hian fapa nei thara lompui turin pudar chuna te in lam an pan nualani nilengin an mirin hlel te pani chin chunga ivenin midang te pon kom nuala zam te po chu thlan lama chuan zui liamin rin hlel tur tingin lalbela le okliana te pani chu mu mai tur anom lo chuti rualin mun khata ero anom chuang lova zan lama chalku nga chuan ani leng hun man dan te chu silfia molin lunglaya po chu bu muta lalbela inti hi chu ani thailo okliana hiani ti kasia naktuk tlai lama athil ti dang kim chang ka hrilang cheu atia nui zui ru in chalku nga thung chuan tun trum chi ti sual mai thei engpo ni sela lalbela po hian in rolna nei mai thei ani po hi kan lo chui chiang le don nia atia lunglaya chuan ni lo ve ani hi chu ni theilo chumi tur chuna doi zep lutuk ma lalbela hian fang mir tak ngel po athat ngam lovang lo ti mai in chalku nga po chuan isoi ta ka chuan thil ni thei ani lo ti vela in an nui dun haka chalku nga chuan lailung kho thar om dan te zong china te ho chan chin te chu azota thang choran tha tak dan te dung tlang kho chunga an che tho dan te chu hril dapin chalku nga chuan kom velo chu zong china chuan nuama ti don hle mai tina nui haka lunglaya po chuan
iminga lamzing tesin atia zong chi na te ai hian chalku nga hi anaw le zoka chuti rualin midang zong ai hian anin kop na sa thian anga in ko ma in nulan rim ho fawa khatia hanin u novel kha zong chi na hian adu lofani khuavar le ta lunglaya po chu man mo to lem lo kai thongai chu na khosata zoka an tho fel chi atin tlang au churon lut thuaya lalin voin chi ahun inai to ti shilnon le tur chain min ti ni ke chu ni la rang takin khuwa ka chu sanam atia rang tak bok chu na chuak le thuaya lunglaya chuan khala pul hria leng time ni khatite fakawa tlan chi tak mai atia salku nga po chu nui hakin a soi dik tho mai engai ruam man na ti na zota lunglaya chuan son hu thlang hera kan cha chuak don nia tuna chuan nga hi kan ti tur ma sa chu ni lo ti mai in salku nga chuan ani chuan lal bela chin kawangai ven le don te atia a chuak zui tapok nileng chuan eng thil dang lam ma a thleng lofa lunglaya ero chon hu thlang hera cha chuakin mun pakhata pana abei seilerin lok ange in amudu te po chu an om nge ya an buai mel le bok chu ta lal in chu panding ta ngalin lalin chung chu lo po dil buai lo chuan alut zui ngala chu ta lunglaya chuan lalpa tual that tu dik tak chu tu na hian an om na ka hreto min lo zui chuak lok mai don em ni atia lal chu ding hluain imu chuak tak tak elo khoi ngan om atia kalmaya tumlain khon bol min chuan lalpa thangani hlau lo fem ni lo ti zavin lalpo chu handing le ria lunglaya chu mel ta vung vungin nang hiani thina turpum pel tumin min hruai pen ilo tumani mo khonge ka pasal tha ka zuk hruai teu atia lunglaya chuan atu zo khinge lal ni cheu a hanti thu maya lalpo chu hoi buai hle engai thu sayom zia chu ke himin musit ve deu tina emni tina zota lunglaya chuan nilove lal chuan lalani shatakin le huai san takin thutlung na chu asiam mai turani ati tur hi engwanga kon bol min hian lo shil reng ngemo ani le lal hi zalo hle ni in kasia ke hian engtin nge lal fing le rem sia lal rual khu ma hi akhotuala nge ka tha theyang ni kela kual val satlia ve mai kanisia a hantilea lal po chu na lu hiat zui nu in kon bol min po chu ding ta hluaya a khang lang chuan idin na hi buk puilal in ani ti hero nam choma kara ka chang le te te han ti ve rok lalpa ani hi that thuai turani atia lunglaya chuan lal tong chuang main khamo lal ber chu kon bol in thuron ni lovin thu pe kani a pek le to che atu zo khinge lal ti imi puita hian an shelo thuaya ati velea chuta ero lal thuak tlem rual khuma po chuan a kon bol chu mel rulin konge izuk zui chuak pot teng u khai ka pasal tha om vereng dona ngemo kan khotuala kan hlauni atita a kon bol min mitmeng diklo chulunglaya chuan a muthiam thuaya engemo diklo le mai ala nei ti a hra chuak pok lunglaya chuan min hra thiamula lal chau hian min lo zero se rala tang hian min lo thlir don nia atia chalku ngale rivunga te pani po chu an om ve renga kon bol min chuan pasal tha lal hilal ina isuai lu turani asa him zok nan alo tia rivunga chuan niri love hela kanom veka enga thleng lovang alo ti sam eta lal po chu bu hutin lunglaya ma hruaina enga chuan a kal ve ta chuta in hnuai pakhata chuan lutin in chung laman thu sei chuan ngai thlata re ani lo lal chu thin rim takina chuak thuaya in chunga chuan lutin nang hian tual chui thatamo tile athing fak ken chu vai chuar wala okliana po chu le ya tlu zoi nokin lal chu phok fe hian amel tlok tloka me che pani lo om te po chu lal chuan an khum zui borin ani hilalin a hruai chho thuai ro atita rivunga te po chuan thil thlen dan hre chak si chuan
chung mi pathum te chulal ina chuan an hruai chhota chalkunga chuan thilom zia zota lunglaya chuan lalina kan soidon nia lo ti mai in lalin po chuan thleng chho thuai ta bok lunglaya chuan lal in an thlen hnuwa thilom zia chu soitamal malin zam te thattu hi rinhlel pani kan ya ni ma selami tam zokin an rin lo ok liana laka hian kamita futani zem na kemo pudar chuna fanu zam te hian min hu masak bera tangin min iai lo hle ni oma chu chu a thian nu chon pui hne na tang point thu di kan isia in sha thein karing ti chuan khuwa ka chua san ma nge in kala karil rupun mang soi chu alo tuma ke yang ma she ve ta lo chuan enge thleng don she hek lo le ti hian tual tha na a thlen pha ta ni ok liana hian zam te hi mangai hle a ketlia chan po zam te thing tuluangin adel hlumtur a chan chuwa wangani ti ka hre to chuti khopa a mangai chuan midang mangai nei tamai si chu tor har ati hlea kongero hre mai si lo chu hun rem chang chu mi pakhatin alo lata zam te chu anei thei don lovani chuan tu mai nan nei bik tur ani lo ti a hrilin tha dan kong an dapta ti chuan ni china kan zup kalna pikhuang bengi buk pui khuwa a zubil thiam bernia in soi chu ni china ka soipa khan nam tur siam turin a hril tir ta ni pikhuang bengi hian atir chuan alo hnara ni ma sela thuron petu hi asol em maya tilo thailo din huna ading ta tunga tha an tum ti po ani takhi chuan a shekher lo mai thei ti chuan nula khongai thak tak chu rong taka tha ani ta ain tura nam tur chu ok liana hian pol sakin an that ta ni zam te thina hian top mai sela chuan ato khat view mai thei ni ma sela buk puilal hi tha an tum le ani tiero atir kha chun ka shelok lova ti chuan ring helin ka chui zui le in rol po ka hriat thei pha ta ni a han ti dapa lal chuan tu thil ti nge ti ya lo zot thuain lunglaya po chuan i khon bol min ngai mai himale ani hian tha che tumani nam tur siam hi thil ol sam takani lofa pikhuang bengi po hian asiam thiam angem ti ain shamai bik lo puzau pora vokpa en chinna an neya an vokpa po thi nge nge ni chuta mi singa en chin le adu ta ok lian aril runan na chu lal bela hian lo sha thiamin chon pui hna na lal bela hian thil om zia azot to nge nge ti chuan an na ten om chu ok lian hi an tho tir ta ni reipo rial lovin zam te chu athita athi bo ruak ngai chang renga malak le an tum ta ni adot le chu lalpa nangma nge hi tha an tum dik tak zok chu nia zam te ero atur tu ani ta ni hi tin siang tak chu na soi chuak ta feka an thuruk eng kim lo sha tu lungla ya chu kon bol min po chun makatiril ru hle maya chuta lo ding chuak vele in tuna chun eng kim sha ta isha dik vek bok eng tin ngai hriat chuak ka helo ni ma sala dikani lal thar kan mamoti hi mi pui tam zok te hian an pom to thova chu wangin enge hlau kan nei tin anui ta haka mi pui tam zok kan thu nuai an om to kon bol tam zok te po kan lam tang ve kan ni lailung kan run ngai dona chumi tur chuan kan lal hilal ni chun zom zel tur chuan atlak lo ti a sha chiang berte kan ni tha kan lo tu mani point enge ti sul kan nei nilom ni thian te u tin kon bol dang ta chu a han mel kual hloma puthang to kale pudar chuna te pani ti lo midang zong chu an kon bol min lam tang te ve kan ni ti rei lova lo lang chuak ta bo lal chuan thin rim tak hian min phatsan ani mo in tluang hau lovang atia kon bol min chuan chutiam ni lal ni tlin lo zian hra chiang ema hetiang thil hi thleng ta ni ka pasal tha e kual wal hi an man thuai te u khai khodanga do ta soi kual ma in atia rivunga chuan ni love isha sualani kan lal lam hi kan tang san lova chuti rualin manilal phat san tu lek phei chu kapui lo le zuala tin hei hi i theihil takin kan lal hi lung pherlal u naw pa ani ti theihil su
ithil ti hi chiang chiamo atia konbol min chuan kalau la hril thei ngil che azia lo hle mai ka thu I zomani chuan konbol a karin lut ngai ang che kalal mual himin trom pui to anga edin hun hilal rual khumalal na hnuaya chuan eng tikama I nei ngai lova a hret chiang tu tur om chuni ni bok atia rivungala chuan ni lovea pasal thanun hi kala kham lo khopasi thang chua po kan la hlat hlea konbol ni ta chua areng thu a pasal tha huai sen ber chu ni lo maila thil dik takati du mi kani ti hi I thai hilani he thila hian ka kut kasil ni rose tin pon lama achuak tadaya konbol min chuan tlang au hna mi pui ko khom tura shilin lunglaya te po chuan enge thleng don hre hek lo le an lo ngai chang taria chalkunga chuan zoi sap hian voin lama kan thian ten lo lang to ang ti isoin ka hret thlatani atia lunglaya po chuan hela an lo lang don lo ang hle mai naktuk lampo ni ma na atia tlangwal te chuan lal in chu ron pan khomin valupa ero an lo min to ni ti a hriat hlea reilo walunglaya chu manzuin engma ti lo tur chuan chalkunga chu hril bok enge thleng zel don ti a hre chaka chu mai ba ka he konbol min hian an khua lai lung chu run atum tak tak don em ti po a hre chiang du ni an lo soi ve mai mai ani chuan han tha kher tum na po anei shan lova chuti rualin run an lo tum tak taka fin rol chu a rol rala chet an ron tum ani chuan be sei lo laman che sual the ni ti a hre chianga an phuar ang chun om vel tamai maya salkunga chuan a vil deuh reng bok ti a hre chiang boka leman changri ani ber zok ome lunglaya kiang an lal rual khu ma chu an phuar bet vea lalnu le lal fapa lanau pang tak po chu phuar hlom zuin lal fanu than ching ero an phuar velova chuti a hnein an konbol min lama chuan a tang tadai bok lal mual sira chuan an phuar hloma lunglaya chuan ifanu hian a phatsan ve chati I hriatero ani hian enge du ber ti na zota lal chuan ropui zual zel na bak enge du anei chuan ang ni ate te tangin apiang dang lambi kani atia lunglaya chuan dangla mem ni nang point lai lung in sang chuang din na khuwa chu runi tu mani lom ni atia lal chuan katum tak tak leinem ka khon bol te ka han pur pui mai mai ni kha run tak tak tum sela chuan adu lo ber kan yang chu keni run men ni lo ti ta chu tlang hriat ania in kuai loi le ni point soi chuak lak sum che ke chu ka ngai tuam lo ka una pa he nala ron hrengai dona ka thi emo kuba chula kani tho tho don atia nuizui hak hakin thil chu ala lap thiam hle bok lunglaya chuan I konbol min hi chuan atum ngai ni in ka hria atia lal chuan tum tak tak du mai thei lalmung lue ro hi an soi te cheka azin chuana an lo soi thoi ni ome lailung lal unau khian an hria ni oma ka oi velem lo hria ni sela chuan an ladai tong chu ni ma sela he thu oi om lo tak hi a oi tatin ni ngoite kan soi chu ta ka chuan pasal tha khuang lue hi a cha chuak du tak tak mai lo fang mo atia zanria bar tur po pe kan ni lofa lunglaya chuan lalnu pa chu khongai ang reng hle ni ma sela ti the nei mai ri lo zan khat choi lo ti vel mai mai chuan ati buai phalofa an konbol min ro lenga hian enge ti atum ti chiang taka hriat adu ni zanria bar kham ani to lunglaya te po chuan engman la elo salkunga le rivunga te pani chuan lalmual chu lo pan phein tu ma chuan an lo veng lo ti po an muthuai bok ruat la chera an zanria tur pek an lo tum hi lo ni an ei tur lo kan te chu lal nu pa le an fa panau pang lunglaya te chuan an ei tamol mola reilova ei zo thuin hundang ai na tuizo ke moti mai tur hian an ei tama an fai thakani an ei khamvel chiatia valu pa chuan tlangwal rual khat chu lo hruai chuakin ngoi rang chuan an hual ta thuta
silai phung ni lai chu lo hol chuak ve bokin valu pa chuan kan lal tharin phatsan ni pasal tha atia chuta tlangwal te ma chuan anni pani po hi manula phuar hlom thuero atia rivunga cha chua mai tum chu chalku nga chun lo pot dingin andu chu han ti phot ta se kanenang chu atia lung oi lo tak chungin rivunga po chu antiang ang chuan aom ta chuta le lalmual lampan chuan tlangwal som rual vel zat hi an lo langa khwal valan ni ti po chiang reng mai valu pa chuan ring deuh tak hian pasal tha khuang lue te la ni reng chuan ahun takain lo thleng ani tin lalin lama chuan an in zui lu ta rivunga chuan khuang lue lo thleng tak takamo kan bui hle don ani atia lunglai chuan chuti mo a huai san hle niang mo lo ti thuain rivunga chuan lu seira ma chuan khuang lue ya hian minga cherviu to sin a cheranga riam chele ka thiam hle a tuna takhi chuan an soi thin pasal tha lunglai a chi a hian ne om lo fe emo anin beitok hle in karing atia lalin chung lama chuan engen soi ti ero an hre phatalofa tlangwal som rual vel ta chuan veng zui ngalin lunglai ero an phuar na chu alo tal chat dai to zoka dungat sela chuan chung mi ta chu athat vek thei ngei narinom zan chu rala jing khovar chuan lualanin leilunga lang chiang ta hlea lunglai ero mu mai tur omlo salkunga chuan lunglai chu zong kual defa rivunga po chu ti tho lalmuala chun tlangwal som vel an loma ni ma selan lamutui hle thun chuta tlangwal pakhat chu lo har hlolin chala hoi hu hu su tlan chuatum lovin thata khan om ve mai teu khai atia salkunga chuan lunglai a om lo ti hriain rivunga chuan kongai thian pa kha om ti na zota an mani veng tu pakhat chuan eng thu moin soi kongen thian pa kha om atia chuta lunglai a chulal rual khu masira tang chuan lo tong chuakin min zong em ni alo ti heu mai salkunga meng phok hle mai ni chin mai po khana om lo ti hra chianga khonge lo kal ti helo tuk chuan bar turan nei talofa midang zongero chuan an bar to inarinom lalfanu than chingi chu lo langin an mi hren ta chu pan pheya nui vei ar arin in mol rain seng me kanimo khala lalpa chu iwatum na saber burve atia lalnu chuan chemi nangma hring tu poiza zo to lovania mo vantani chunga za ngai lul rose lo ti in than chingi chuan kanu aru no no chu kan ti ka se to chi chu khovela chun kanom me kani phubala ka du thu voi tam ka soito me che thu le hla min ti saka tuna ero phuba min lak sak thei tu telam ka tang ta ti sual ka neyam ni ka thu soi khalo ngai thani ula chuan hetiang thil hi kan tong lova atia lal chuan kubai ti am ni ngoi makro imi zia hriat chen nu a pasal tha ngar to ka khan akal san cheni kha mi pai ni lo ti hi thengil su atia than sing i chuan me che mu si ching ini ti lo shem ma sa ila thatur apoi lo fe tuna chuan phuba chu kalangei to atia lunglai a chuan lalung sa ya emo lunglai a kha pasala nei itum ti ka ria lal thar la chun tha ve ve tum boxi inin thurwal theingu tang mo alo tia than sing i chuan atul tak le kan thatanga ti nia ilo soi tu rom lo lailunga khian lal kalani tho tho don kangai dan ka thak to ti kalo sil thei hing cheni mo tuna chuan paro leng a fapa lurpuyan an hian kanin nei mai don ani atia lalnu chuan nangain lurpuya ta chu anaw zoka aza poi zaklom ni lo ti thuain than sing i chuan kadu du danin ka omang in la dam hilom lero pasal tha khuang lue lo thleng to tuna chuan ti thein nei to lo poi ka ti pui khom mai cheu atia lunglai a chuan i chiang tak zet mo lo ti in than sing i chuan nang nam chom khan enge hriat i nei ve in tan chuan ka sang lutuk
min lo be sei reu reu nge ti na kal ta daya mi pui ta chu ko khom ni in reilova an lo pung khom ta hloma mi pui mit meng han an thuak po chuan thil thleng mek chu ma kan ti mel tlat lo khon bol min ro leng a chu lo ding chuakin buk pui mi pui ta u thil thleng mek chun sia helal lak tlak lo hian buk pui hi a thut to don lova buk pui hi lu sei rama chuan ala ro pui ber don ti ka ti ama chen lung pher lalin au na pa hian a phat san ni ti a hriat huna anaw nge hi tha tumin ala don ani au na pa po phat sana run tum tu lal hi kan ma mo lo fe atia mi pui ta chuan lal kha that ro lo ti tur hlomin lal rual khu ma ero ameng phok lea ama hriat tok chuan ka una pa chu ka phat san an ti lo enga thilom sia lo ti in lungla ya chuan phat san angin an lan tir don se ni mel ni jana khan tlangwal pani chuan khuan chu san lai ka mu ni atia salku nga chuan engtin nga ni don lo ti in lungla ya chuan ngak ri lokang thil thleng hiam mu nom chodon riau mai ka ti lo ti in ngai sam mel fe hian lal thar ro lenga chu amel vung vunga khon bol min chuan khaile voin lama en nom kan en don ani pasal tha khuang loi hian che thei lo tha ngot mai hi du lofa chu wangin hun tha kan pe don ani amma saberin ka pasal tha ri vunga khalo chuak sela pasal tha khuang loi hi mi pa takin lo ma chon ro se atia mi puilam po chon phur thak zak to nau panglamero annu ta chuan an mai lo hup sakin me cheril ru no dau ta phei chuan lalmual an chu sana rivunga chuan khuang luai ma chon chu chak lovani ti a mela po chuan a chiang reng mai khuang luai chuan rivung ka ma voi ni tlom to min ma choni ngam ngang lawani chuan ka kap ka ra hian lut tlangla pasal tha khuang luai ma dol zorin ka zor iti don nia a han tilang langa rivunga chuan chu ti mai atlom atum bik lo achem chu tlangwal pakhat chuan lo pe thua in lalmual sir dewa anu le pa tarto takte chu amel phei zawa anni chuan khongai ti hriat takalo mel let fe bokin rivunga chuan khuang lua chu pan pheya ne nai lo changta ni point pasal tha kani namin za sak turin ka du chani atia khuang lua chuan rem namin siam pui tu mani mo ni lo fe sapui le mi sing in kara in rem na om them ni lo ti in anui zui huwa rivunga chuan chet la thutin achem chu khuang loi ngong zona avai chuak fuwa chuta le khuang loi chu rang lutuk tak mai lo kun niamin rivunga chem chuan achi pathoi fuwa kun niam pa in rivunga malpui chu khap chen don in asat kak ta hlaya rivunga po pai zui chuang in thisana chuak thadu hle bok lunglaya chuan rivunga chet lak dan chu lo zir chiang ve bokin salkunga po bang chuang lo khuang lua chuan liami vakol ma si ve pasal tha chu in ti ve siamo buk pui hian hai chau hiam ni pasal thain atia rivunga omna lama phein rivunga po chuan om ze nei lem lo hian achem chu lo pong vaya khuang lua chu nui hakin ka kap kara chun lut mai ro chu fin thak berin karing alo ti ve le rivunga po chuan hne na changdon lo ti hre chiang hle anu le pa tarto takte chu tu in nge en kolang ti angai tua chuta du than na har sa tak chu siamin khuang lua kap kara chuna bokwak ta zoi sap hian dol zorin ka zore a hantita khuang lua la chuan ka she phalo in she phaim tina che koi te chu famel pheya chung ho la chuan kan she phalo an lo ti rual duala nui zui hak lomin rivunga po chun ring zokin a han soi thalea chuta leilam chu bi ngurin pasal thami ta tang chun mit tu nam ta thiama rivunga po chun phuarna lama chun phein lal thar ro lenga chun khaile amunom don sawa me chelep chi angma in mi pa dik tak ma chuan atlom ta ni khale atia lungla ya chuan chu pasal tha chu thatta sela tu tenge a mel ma ni chun zomang khoya tang chuan nge an lo be chun zomang
silai ke ngan om em ti te chu amel kual dan dana chalku nga chuan ka that khopang lo tingal ngalin lunglai a chuan ol sam tak chuni than mai tur ani lo kiltin hi an kual la lalkianga tlangwal pakhat khian silaya hum ti siala valu pa poina hum ve pok ngen mu pakhat lekin fam khua aloi tir thei chati thengil su tin sola ache koiten an en reng don chati siala fin rol chuan hre hau lawang atia chalku nga chuan engtin nge katiang lo ti le in lunglai a chuan that lovini chai kual phaton ya hun atam theiang ber kan po khotlai ngai don ni atia lunglai a hian zan kalta lama an mani veng tu temut nu changin zanlai pela khua chua sana an kholama kir tawang wangin aman mo boka athleng chakle latok tak atlanta ngat nuwa zong china te ho chu muin anni ero an lo la tluzal loma a ulung sa e polo telveti a muin akai hara thilom zia engkima shil fai veka in lo thlen huna ngoi rengin lalmual in lo hual suak vek don nia lalmual kianga thingding sira min lo phuar ngai dona min lo ngai chang don nia ngoi rengin kan hubet mak turani tina kirsan le ta khania lungsa te point book pui an nai to hle tangwal som ngarwal vel lo hruai chuakin salna kapo alo tel vea an pasal tha huai senten kim vek ti ila kan soi sual lawang lal ro lenga chuan kan pasal tha thian pa khodanga jin kual de urang thin chalkunga khalo chuak verose atita chalkunga po chu tho thuain achem chun lo pe velea khuang lu e chuan chalkunga mo chokapuan mulo te po ian khale ichem ngai poi choi zo lo tre pani kha ka kapkara chuni lu nga lo mai don em ni sola solai pian thafaran so kama chon chak view to nia atia chalkunga chuan ani ma chon tur chun keimin ne patanga ya alo ti ta khuang lu e po chuan ni famia ichem chu han chu ta che atia chalkunga po chu ding ka khain I thei chuan min tha chu han tum chin ta che atia khuang lu e chuan set kalam ma sangai lo chu katana za thlak hle ni alo tia chalkunga po chuan chutiani chuan lo in ring ta che ti le che chuaru ala achem chu rang tak tak a vai chuakin a ke che dik boka lunglayan ama nge na sual bik chalkunga ma khuang lu e chu atol tarok rok mai chalkunga chuan achem phek zong in khuang lu e hnung zang a han lap rituar mai zo mi puilaman ngoi ta thupa khuang lu e po chuan chu tiang renga cherang chu alama chon ngai lo enge mot taka ti ngai ti sia in adok chuak fuwa acherang thokhat hle bok chalkunga chuan achem chu lo vai chuak fuwa in atol rem thuaya khuang lu e thung chuan achem chu vai chuak lovin vut chu tham tel ta soka chalkunga cha chuak le tur chia chu khuang lu e chuan nai phei thutin vut chuan chalkunga mita taka vom pheya chuta achem chu chalkunga malpuya chuan vai chuak fuwa in chalkunga malpui po akak ve ta hlai mai lunglaya chuan ama ngei ache chu angai ti sia in a ding chuak thuaya chalkunga chuan a beilui ngei don ti hre chiang hle a thi pha ngei don ti hrebok hetiang pasal tha te hi chuan an chana chiat don chuan ti hre an nei lo ti hre chianga tin a ke che eng kim lo zir chiang to in a ke veilam a pen chuak masazia ti le atak sading lam pheng chu saremina da siati a shehman veka ring takhian khatia fin rol chuangam tok le ka huai senem ni iloni kai hi min han pa chon ve ta che atia khuang lu e po chuan thin rim takin in dona chuan engki ma thiang veka ni lom ni inga ma hnu lo nai ta che bung thuma ka lo chuang che atia lal ro lenga po chuan kha khualwal kha chu nu ko ya ka lo ti dawa atong tam manero mute se lo ti ve bokin lunglaya chu acheman pe vele a khuang lu e chu pan phein khuang lu e po chuan hun khora la tum to lo nge ni don ni lunglaya chu pan phei vele a lunglaya ero rang taka dok chuak fuwa in
khuang lue chu tlan pel fua khuang lue po chuan a hnai thup don ti alo hre mai bik lo lunglai ala acherang em maya khuang lue tan chen man ngai na om lo khuang lue nak chu akak ta hlaya mi pui thom po chu re dukin khuang lue chu na nak thip sa jok chu adom vanga chu ta diar chu la thlai na tuam zui mola nui zui hakin be sei phadeu don ni inalang khonge mi pa ta tual le na tual zol hi i han moi dun tak takang mieng tin lunglai a po chu alo bu muta khuang lue chuan vut chu tham ruk le angai ti sia in lunglai a om nalama chuan rang takina dok phei fua kun hiamin lunglai a thung chuan a chema lo vai chuak lo asir ding lama lo zuang son zafin leichara khuang lue po alum phei zafa lunglai a chuan a thil tu ma hra chiang hle khuang lue chu rang takading chuakin lunglai a chu pan phei ngala chuta lunglai a mai zona chuan vut chu a han vom phei le rang tak chuan a chem chu lunglai a om na lama chuan a vai phe fu bok ni ma sela boruak bak vai fu nei lo boruak han khului chu zovin a hoi kuala mua nei lo lunglai a chuan a hnung lama tangin khatianga ti chi kani velo pasal thalep chi pa a han ti deu khera lunglai ala akun hnung lo sui the nin ading ka kha lalmual sira putar pakhat chuan ka khomu vai ta emni eng tiklain nge khuang lue hnunga khana lo om man atia akianga mi chuan ka hrena a khuluya a hnung lama lo om man der to ni kha alo ti ve bok khuang lue chuan atlom don tamai emni tia in ngai tu in pal thleng the ani tia ria chuta ache koi ta chu om zenei takamel kual ralin lunglai a po chuan a una pa lung sai te hovin lalmual chu anron hual me kani ti amit sir chuan apu ve ta boka nui ruin khuang lue chuan i cherang hle mai i ming min han hrilte atia veitu mutin lunglai a ero adin ngai chuan ala ding renga amit sir chuan kiltin amel kual thung lunglai a chuan i hriat chak mel boka ka han in puang talo long kai hi lai lunglal lungsai a una pa le a phir pui lalle pasal thani kop lunglai a kaninga ya a han ti ta chuta le mi pui lam thom po chu re zui duakin kuawang kalayan soi ang lawani lalfanu than ching chu lo in rol thuain ani khalunglai ani lo pasal tha i thata ni chuan inu pui kania aron tila langa khuang lue po chu nui ta hakin amma ading chulunglai ani ang ti aring hlel haulo chet khal thei an omani ngai chuan midang an ni don lo ti hra chiang hle asam zial dana po chuan a chiang thokat hle ti angai tu chuak nu noa anaute ho chu mel kual dan danin anaute ho po chu chuak thei turin anin pe khat ta viawa silai keng pani te po chuan antum mel lo hle khuang lue chuan iloni takzet chuan alo mom hle ni chu helai ai mal tlat le ta hala kuanu hian katan re malo ru don ani hi tin anui ta vura lunglai a chuan i thina turin re maruat mole atia khuang lue nui lai po chu top zui chotin emni kan hual vek to chati in shar silai ko morin atin reng to chati in shiala nang ni ila chuan kangoi hle atia lunglai a chuan keni ta zok la chuan i thidai tong mole atia khuang lue ngai dana pel ta deu nge ni don ni thadro ati zui tuara chuta ache koi te chulo dar hakin lunglai ero alo in siam rem thuaya tol rem zung in silai keng te po chuan be puana chang an threluk lo nge lunglai a chuan chung tlangwal te chu a han bo chun zom ta tak taka tol rem zung in tuma chuan an khoi fu man meu lo mit khap kar chau aliam tia tuma dingil thei anom to lo pangalai chu an thi chiang hle panga dangero ram tuile lovin anom kumhlun to don ani mel khuang lue ero himpialin ne phlom lutuk silai khan ka phlom tol ta cheu ativin tuara
chuta valu pa chu lo pen chuakin lunglaya chu ka mai han tuma chuta valu pa in silai a han tin rem chi atin fe lo thlok phei fuwa fei chu na rok hrui chu thil tlang hroin nunglama chu na hlom phei noka lalkianga silai keng po chuan a silai cheng a me per main fei chuan nunglama vek a nol phei roka khuang lue tlan siat tum chu amal puya fei ron tlang hroi chuan a thul tir chiang khermai lalmuala chun zong china te ho chuan lo lang thuaya chuta le mi puita chuan an lo hra chiang na sangang mai tol hnung hlomin tlangwal lo pen chuale tum te po chuan an cheman pai thla sap sapa chuta lung saya chu lo pen chuakin buk puilal hi khoya nge om a han ti vin thaka mi puita chuan lo ko hlomin ro lenga chuan tlem ten hi that vek ro a han ti zui tuara rivunga chuan ring fe hian lalung saya ten ni ngat zongin ke ni ila tlan siat dan tur kadap ngeya ni tlem te hian dung tlang tlangwal zanga rual po liam pakhat ma nei lovin an that vek ti kha theingil su atia ro lenga po chuan chu thu chu a hra chiang hle ama soi chu nge ani ti a in hra chiang bok lung saya chuan chalnak heng phatsan tu te hi an vai in that vek ro lalfanu than chingi kha in lo hruai don nia atia chalna ka po chunui ta fur furin kanu pui turi ti emotia lo ti in chet an la thuaya bo bang om lovin khon bol te chen chuan an that fai veka hunan du rei lo kher mai mi pui lam po chu ko kho man ni ma chu kir tu ran nor liam an ni tari bok lung saya chuan nang hian kanu pui ni chu ilo tumamo a han tia than chingi chu han nui koi soi velin kemin nei lo hlau hian tlangwal tam tak chu an mu thei lo hiala si atia lung saya chuan chung zinga mi kan lo chu kalom hle mai inu le pa te nge an thi na tur konga inor liam chu ni sia dam tlak poi ni nak lo hi thatro atia chalna ka chuan ni lo ve ani hi ka nei don ani adu emo du lo emo nupuya ka nei ka mai chadu zong ka voi khan mu na ni alo thi te miala lunglaya le lungsaya po chu in melton savin annui ta huka lunglaya te po chu kir le in lai lunga chuan ni engemosa anom le ta zan ni in atuk mai chu lunglaya te in nei hun tiam chu ni tabok ngurpui po phur ber bera tanga ani hian pasal nei tumna nei to lofani lunglaya chu ama in le kapuya chu na tinga vaibel pakuta talin thunmuan ara khuang vel ta ome nang suan chu kiang alo na in thiana ngurpui hi ka khongai hle mai atia lunglaya chuan inupui fanau ta chu lo hruai thei ta mo muan cha kom to hle mai alo ti dai thu nang suan chuan thu dang soi lo te thiang hlimna i thlia nuwa apasal tur pahni ingu i tha sak le tuna la nu pui dang ila nei san dona adikhlel dewani atia chuta lai niang i chu lo lang lolin nang suan po chunui varin lalin chu aluta lai niang i chuan engai langai tua vung vunga kan thule mai do nam ni atia nui vei sunin lunglaya chuan lai niang i mita tak chuan ayan tawang wanga mitam takinan mangai che ni chuan chumi te zinga chuan katel ve nge yanga mi pakhat sawin an mangai che ni po in chumi chu ke kaniang tu mai nan mangai to lo che ni chuan kathito tina niang ti in amita tak chuan ayan tawang wanga atop